Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Hei zanin chu Lawngtlai Future Group tia khanin ka han lut ve zuai a, video pakhat ka hmu fuh hlawl mai a, ka han en a, ka thin a ti rim em em mai a, chu chu enge a nih kan tih chuanin KMM TTP Road-a bawlhhlawh ual au tak mai a paih a ni hi. He ka thin a ti rim em em mai a, keima channel ah pawh hianin helai KMM TTP Road-a bawlhhlawh ual au taka paih a nih chungchang hi ka lo tlang au pui ve tawh thin a. Hmasawnna a awm dawn emaw ka tih laiah hmasawn lo zawng zelin Lawngtlai hi kan lo kal hi a lo ni reng mai a, a zahthlak khawp mai a Lawngtlai mipuite. Kan harh thar, harh thar lehna kan chan kha a pawimawh dawn khawp in ka hria. Engpawh chu ni ta se, he video hi kan play phawt ang a, video kan play zawh hnu lamah kan sawi tur ang ang chu kan sawi chhunzawm ve leh turah te pawh ngai ta ila a thawm e. Mahse hei, he video hian sound a nei lo a, sound hi a record tu, video a cover tu hianin sound hi a mute daih niin ka hria a, a pawi khawp mai a, sound hi han awm se engtin nge a comment tih te pawh kha hriat a chak awm khawp mai a, ani pawh hian he video lo cover tu pawh hianin ih a thin a rim hle nih a rinawm a ti hian Lawngtlai Future Group ah a lo post nghal ngat kha a nia, kei pawhin he helai hmuna bawlhhlawh an paih hi Pathian i tlai khan ka hmu a, ih ka thin a rim ve khawp mai a, post tu hi chuan awm hrim hrim ang ka tih laiin hei ih Lawngtlai Future Group ah post a ni hi lawmawm khawp mai a, bawlhhlawh. Dik lo taka peihtute hi kan do a hun tawh a ni Lawngtlai mipui ten. Le, eng pawh ni se, play phawt ang. Umm kha kha a ni ta a, nichina kan sawi ang khanin sound a nei lo kan tih kha a pawi khawp mai a, ih hmasa berin Lawngtlai hianin dumping ground nei lo kan ni lova, ih dumping ground hi kan nei a, ih highway. Highway tang hianin tlan char charin 5 minutes velah khanin dumping ground hi a thlen theih a, tah chuanin ih Lawngtlai khawpui chhunga kan ning nawi kan bawlhhlawh hrim hrim a kha dumping ground ah awmze nei taka paih thin a ni a, mahse hei ih eng nge mitla dah te thil tih ni ngeiin a lang a, helai highway ah hianin wall out tak maia bawlhhlawh tam em em mai ih peih a darh ngei nuai a. Hei hian mit a ti kham khawp mai a, nimin Pathian i tlai khanin ih kan han leng a highway ah hianin highway hi helai KMM TTP road hi Lawngtlai mipuite Pathian i tlaiah hianin ih kan len harh ve na ber hmun a nih avang hianin ih heng tianga ual au tak mai a bawlhhlawh paih a nih thin hianin thin hi a rim ve duh thin khawp mai a, mahse ih enge sawi hianin awmzia a nei lo thin khawp mai a. Hmasawn tumna hi Lawngtlai mipuite hian kan nei lo ni ber hianin a lang a, pawi thin khawp mai a. Helai bawlhhlawh an paihna hmun hi AOC tang hian hla lo te a ni. Aw, one minutes vel tlan chauh kha a ni ta AOC tang khianin. Tah chuanin helai hmunah hian bawlhhlawh tam em em mai, tawp em em si, rimchhe em em si kha paih a lo ni leh ta a, a bau a buaithlak thin khawp mai a. Hei chu thuneitute pawh hianin helai vela highway vela bawlhhlawh a paih lohna hmuna paih thintute hi zawng chhuak se, helai hmuna an bawlhhlawh paih zawng zawng hi a paihtu hi ruh tir leh vek se tih hi ka duh khawp mai a. Khawi emaw laiah hi chuan cctv hi thuneitute lampang hian fit se tih ka duh khawp mai. Bawlhhlawh chauh pawh a ni lo, helai highway ah hianin ih Leivung te thleng a paih thin a ni maw? Kawngpui sirah leivung an chhawp hner hnur mai a, bawlhhlawh chi hrang hrang nen. Helai hmuna bawlhhlawh hi hei chauh hi paih a ni lova, han tlan thla deuh hlek ila thlang lamah te pawh khuan bawlhhlawh eng emaw zat pick up trip khat ang bawr vel hi an tiang hner hnur a ni. A zahthlak thin khawp mai a, Lawngtlai mipui te hi kan social life hrim hrim a hi ih kan insiam tha kan insiam tha lo nih kha kan insiam tha lo nih chuanin tun ang renga bawlhhlawh peih danah kan dai thlanga kan tla dah a nih kha chuanin ih hmasawnna lampang ai mah chuanin a hmasawn lo zawng hian Lawngtlai khawpui hi a thang ang tih hlauhawm khawp mai. Tunah pawhin hei Lawngtlai ah hian mipui kan tam chho ve zel a, mipui kan tam chhoh chuanin kan ning nawi kha tam chho zel dawn tih kha chiang sa a ni a. Dumping ground pawh kan hotu lam atangin awmze nei takin siam a ni a, mahse hei mitla dah te thil tih a rawn lang leh thin a hi pawi khawp mai a. Helai hmuna hi bawlhhlawh peihtu hian helai hmuna hi bawlhhlawh peihna hmun a ni lo tih chu ih a chiang hlein ka ring a, mahse bawlhhlawh peih lohna hmunah a peih a, hei tiang hianin ih a darh ngei nuai mai ni, kawngpui bul lawk kawngpui sir lawk kha a ni mai a. He bawlhhlawh peihtu hian eng rilru hi nge a put ang aw ka ti. Lawngtlai khawpui chhung hmangaihna hi a nei lo a mi aw ka ti a. Ih hetia ual au tak Ual au taka bawlhhlawh a peih hianin a bawlhhlawh peihtu chauh hi a hming chhe lo. Keimahni pawh hi kan hming chhe tel vek a ni. A chhan chu nichina kan sawi ang khan helai highway hi a pawimawh tawh lutuk a ni. Maw ih zin vei vak a bikin western lampang ih eng nge sumo counter an sawn a helai highway tang hian an rawn tlan vek tawh a. Mi tam mipui tam zawk hian helai highway vela bawlhhlawh ih eng nge Lo darh ngei nuai hi an hmu fo in ka ring. Chu chu Lawngtlai khawpui hmel lanna ber kawngpui a nih tawh si avangin hetia ual au tak mai bawlhhlawh kan peih fo hian tunge hming chhe ang? A hming chhetu tur chu Lawngtlai khawpui chhunga mihring chengte tho hi kan ni. He bawlhhlawh peihtu hming chhiat rual hianin keini a mipui te pawh hi kan hming chhe thel kan hming chhe tel tho a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Pawimawh berah chuan kan moral hi kan moral hi kan reform a ngai a ni. Kan moral hi kan reform loh chuanin tun ang renga kan kal nih chuanin kan future chu a bright lo a ni, bright lo tak a ni. Eng ang pawn i fashion hi sang mahse i bawlhhlawh paih a i bawlhhlawh paih danah i leh i tla dah viau nih kha chuanin i incheina kha eng ang pawn sang mahse i bawlhhlawh paih danah i mizia a lang tho tho. Chuvang chuanin kan bawlhhlawh paih danah hian kan mizia a lang a ni. Kan bawlhhlawh paih danah te pawhin kan fimkhur a ngai. He bawlhhlawh peihtu pawh hian ih motor hmanga peih a nih a rinawm a, heng tiang zat zat hi chu mihring lo kal vang vangin helai hmunah hi chuan a peih dawn lo tih hi chiang lutuk a ni. Motor hmanga peih a ni. Motor hmanga peih a nih si chuan nga tinge a piah lawkah khianin dumping ground a awm a, dumping ground ah khian a peih mai lo aw ka ti. He video cover tu pawh hian a comment ka ngaithla chak khawp mai, engtiang chiah nge a comment tih kha ka hre chak khawp mai a, mahse sound a awm tlat lo hi a pawi khawp mai a. Hei chu thuneitu Council lampang kan District Council a Sanitation Department lampang pawh hianin helai highway hi chu vil ngun deuh se tih ka duh khawp mai. Hei tuna Lawngtlai khawpui chungah hianin ih Burma ram a buai vangin Burma lampanga kan unau mi engemaw zat sumdawng helai hmunah Lawngtlai hmunah an rawn kal a. Chung ho chuanin Lawngtlai khawpui chhung chu engtiangin nge min judge ang, engtiangin nge min hmuh ang tih te pawh hi ka ih kan inven thiam ve ngai ni. Enge khualzin mi engemaw zat tam tak an rawn lut tan tawh a Lawngtlai khawpui chhungah. Chung tiang lai kara a khaw chhunga ih cheng tena ual au taka bawlhhlawh kan peih thin hianin tumah hi kan hming che lo, an hming che lo. A khawpui chhunga cheng te tho hi ni hming che a ni. Chuvang chuan helai hmuna bawlhhlawh peihtu pawh hianin he i bawlhhlawh peih hi i lo en fuh nih chuanin han en chhin mah teh i bawlhhlawh peih hi. A darh ngei nuai mai ni, a zahthlak khawp mai. Heng tiang ang thil hi chu thleng tawh lo se tih kha ka duh khawp mai. A thleng leh a nih chuanin ih kan in man a, kan in chhui chhuak a nih kha chuanin action hi kan la ngei ngei ang. Le, engpawh chu ni ta se, ih khati zawng kha zain tana video kan siam theih chu ni leh phawt ta se. Ni dangah video thar dang nain ka inhmu leh theuh dawn nia.